movie kan thlir ho le tur hi kumsang ni som panga kumati chua haunted mansion ti kha ani e nula pakhat chu tharau hu acha ka wangin a classmate ten nen in ranga azana hun an mang howa ma se achak ang chu aloni ta ho silo zirlai rol khat chu school retreat an nei zon nu en an ma ni in lampan turin anin thren dara ma se mi ela chu apa aron thlen ve theilok lo wangin an zirtir tu nu chuan kalkonga aron thang mek ani arin thuin alo hnema midang apun chunga lo ngak turin akal santa ani an zirtir tu chu akal yam hnulok chuan aron rak ta vak maya mi ela chu abul loka in pakhata chuan alu taringot mayani thom hnodum in bel mi chekal yam tur a hmu chuan an zirtir tu ani ringin azuita a thui po akal hma in ruanga palfu ta a han en chian chuan an zirtir tu nu kha alo ni a hlau ta kher mai le ela le faye te thian dun chu school thave tok taka an kala an classmate pakhat Adrian chuan ela hi a start theile mai le ngal ela chuan an school retreat chu an chung ko sumdin munar sata wangin atel ve theilo thu asoya Adrian an poisa tho kep ain hom thu asoi chuan ela chuan alo hnel thong chumi nu chuan fayi chuan country na phone thei ngel la turin ela chu akal sana ela chu locker room a chuan ama chawin aumta ani lai chu ron phe zuk zukin mei chanau pang trapri ni om takhi a hreta tlat mai a thil mo wang chuan a treta vak vaka a hnung lama Megani le Jesse le Ellison te lo om chuan an lo ni zat hle mai atu ka chuan chemistry class an nei lain ela mutai ve thotu Jacob chuan Ellison le Ashian te rem ro na in ela hne na chuan chocolate box a pe a ela in an hon chuan chuk chu thanem fe mai hi alo oma Jacob a hian a chunga enge om a hre ho lo ani ina chuan ela nu chuan a fanu mel ngui tak mai a hmu chuan retreat na a akal ve theinan poisa a pe a ela po a hlim ve le theita ani ti chuan an class ho chuan in pakhata hian an thlengta a chulai hmun en kol tu Celia le ending ten an lo chiaw awa Celia chuan chulai building chanchin te chu hrilin no ho satak mai Donia Amara ita ani thu chu asoya zana an muthilai chuan ela chuan mumang nein amumanga chuan thom nudum in bel mei chen ok hlumlai hi alo hmuwa ron har hlolin amumanga a hmu nu ngei mai kha amut narum tuk vera lo dak a hmu chuan a hlau kher mai en fiatura a tho chhuat chuan a hnung lama ama ko tu a hria tuk ver a khar nu chuan trapri a hreleta a hlo dewa wangin a beng chu a hup taringota ma se a hmaloka chuan a hmuleta a tharau hmu kalna chuan a zui veta ani chunu chu confess neina hmuna chuan alu ta daya en chiana tumle lai tak chuan Jack le Jesse te an ron chuak ta ani atuk zana chuan a mei che hmu thala kha a hmuta a chuti lai tak chuan in en kol tunu Celia kha lo kalin ela chuan thala ka mi chu tu nge ani alo zota Celia chuan Veronica I ani thule in nei tunu Amara inaw ani thu chu hrilin huan en kol tu Jamie an apong sola wanga aril runa ain o hlum thu chu a hrilta a Jamie apo chu Veronica chung ten anung chunga an hal hlum thu nen lam chuan a hril leta ani chumi zan chuan ending a chuan chumi in nei tu te thlana chuan a hruai hloma Amara le Veronica te thlan po chu a ko hmu ani Jacob a thian pakhatin ela chu Megani thi ka tan chawa du ani thu a soi chu Adrian chuan a hre phaka ela le fayi te nen an kalai chuan thlashang ni om tak an hmu awang chuan an tlang ne lo hle mai ama se Megani le a thian te ron preng na mai alo ni Adrian chuan ela chu Megani thi ka ta na Jacob an ati ani tu chu a sei chuak ta a in hnial zuin anin phek swal chu ani ngal mai Miss Gonzalez le Miss Tas ten an ron thelta ani Miss Gonzalez chuan retreat nei le tura an kalve to lo tur thu soin chuna po an mun ma vel anti-fai tur thu chu a hrilta ani chumi zana ela I bol hlo pai tura a chualai chuan huan pu Jamie a tharau kha aron in lara ela hlaulu tuk chu Nico Shelowin atluta ani Miss Gonzalez hi chuan Megani ten an prang le ani ringin azilta a nik haddang an lom le tur thu chu a soita ani atu ka chuan ela chuan Adrian hnena tharawa hmu thei thu chu a hril veta a anau panlaya ama awanga apa thi thule a in thiam lo thu chu a soilai chuan Jacob po chuan an pia loka tangin alo ngai thla ve reng ani
Zana chuan Meganin ghost hunting nei arot chuan Jacob chuan du velowin akalson tadaya Ella chuan ngaidan a thlak tak ani thule thil thalo a thlen pal a lo om thu chu alo soya Fayi nen chuan an kalson vele a an kaliam nu chuan Megan te thian ho chuan confession room a cellphone manga record chu an tumta ani Zinga chuan ruapui van on ron thokin power supply pu a om lowa an omna in chunga chuan tui atling lungmai bok Zana chuan Steve chuan Megani phone kha hre chuakin alak to le to lo zon ngala midangin bati te an lo chitlai chuan ama in phone na tur chuan avakalta ani Father Anthony an Steve le Jack le Ellison te anom lo ti a hriat chuan Jesse chu an mani zong turin akal ngala tuilo lu na lai vel an boipui lai chuan tukverte chu aron in hong ta thruai mai le Chandelier po ron ta thla in Father Anthony ke a chuan aron dela ama in a che hlei thei talawani Jesse vakal la khan Jack le Ellison lo om do na hmu chuan Jack chu a beng hoi soka Steve po kha Megani phone kha wala in thil a record le code lo avain fia chuta chuan huanpu Jamie a tharawa hmu chuan a phuna sange mai tlan chiat atum mek lai chuan tharau dangin anron man beta alei po do sakin athat zuita ani Jesse local phei chuan Steve arwang chu palfu in atlua a han en chian chuan a hlau kher mai a thian dangte omna chuan an zon pheita a Jacopa chuan Steve a kekor ipte a Megani phone chu ala chuaka Miss Gonzalez a pek nuwa Miss Gonzalez chuan signal omna hmun panin phone call man atum chuan tumlo deuin Veronica o chu angai thata a Jamie a tharau ron langin engemaw hi aron koka Miss Gonzalez si asma aron chuang halbok Jacopa chu inhaler la turin atir ngala Fayi chuan Miss Gonzalez chu alo ompuya recording chu angai thlave a Jamie tharau bok kharon langle in engemaw hi aron kok le a Steve anu nalak sak tu tharau kharon lang ve le in Fayi le Miss Gonzalez te pahni chu bangden na na mangta a anin so nan mel hle le ngal an tre thom chu Eli le midang te po chuan an lo hrepa ka rang takin tranpui tumin an kal ngal an vathlen chuan an leipo do sakni in an thi ve bok Jacopa chuan Miss Gonzalez si phone angai thla ka tanga hlo nei ni om taka a om thu chu alo soya Father Anthony chuan voice record chu ngai thla a an thi chan a hriat thei ani arin thu chu alo soi ve bok recording chu Veronica in puanna alo ni a voice record a chuan Veronica chuan aino hlum chan chu Jamie an apong suala wang ni lowin anin hmangai na wang ni na soitlat mai Veronica I o bok chuan a u doi thiam ni bok amara chuan Jamie a chu adu ve thaw wangin anin hmangai na chu apom puilowa a doi thiam na hmangin Jamie chu Veronica pong sual tu angai turin midang te chu adoi ta a ti chuan Jamie chu anung chungin an halum ta ani Jamie an halum nuwa Veronica chu a hmangai ber a chanta ka wanga rilruna in ain ok lum ta zoka amara thi ve nu chuan a tharau chuan sual ngai damna a chan theinan sual puan na hmuna chuan akal ta thina ni ela chuan Veronica sual puan na ngai thatu a piang te chu thudik an hriata wangin amara chuan a that thin ni in a hreta ani tuna phei chuan Veronica in puan na chu an hriat ve vek tu awangin Megan chuan an vaya an thi vek chu aring to a chuta Jamie tharau kha ron lang thu den amara tharau omna lam chu aron koka an hmu rual chuan an nun na chan him tumen an tlan dar ta sung mai ni Celia le ending te chuan kongka atang chuan chu an tuma ma se amara tharau chuan ron nang manin dar thalang ke chuai khopin aron nam waka kongka bo thla in an thi veta ani Ella le Adrian le Jacob te chu Father Anthony ko achungin anin thiar film thei shrama ma se amara thla chuan aron zui zel Father chuan ama chu kalsan mai tur le anni chu pathianin awm pui tur thu chu asoya anni po chuan an tlan san ta ani Father chuan tong trai na nen alo ma chona ma se amara thla chuan enghuwa ma angai lo thok le khata amara tharau chu abole ta daya ma se ronlang le thuten Father po chu athat vele ta ani chuti lai chuan Megan le athian te kha chuan mention pia tuithlin na hmun chu an lo dai kai trep to a anjinga mi Ellison chu tu ti hriat do hian tuya chuan apot lut ta dai mai le Jack le Jesse te chu Ellison I pil lai an hmu hnu lok chuan an pil vele ngal bok Meganita an inral rin na an pe man talawani
Megani chu ama chawin omta chuta anung loka chuan amara chu tuya tanga ron chuakin Megani thian te lei chu alo kamrama Meganin awa hmu chuan a thei to pin tuya tanga chuatum chuan a invaya ma se amara tharau chuan a ngonga rek betin a that vele ta ani ela te pathum po chu amara tharawin a hmu lo nan an lo bi ruwa ela chuan anu in tharawa biak theina chu chan nei ani thule pathian thil thlon pek ani thu a hril thin chu a hre chuaka zel anga omin tharau khovel alo om tangal bok chuta chuan Veronica le Jamie te kha awa hmua anni chuan amara tharau hna tho ti top tur chuan thlan chunga arwang la chuak tur le halral emo ti chet vek angai thu chu an lo hrilta ani an pathum chuan amara thlan omna lampan chuan an kalta a Jacob le Adrian te chuan amara thlan chu lain amara ruang chu an hmuta ani ela chuan ti chaturin a hrileta a ma se Jacoban ati chen man ma chuan amara thla chuan aron ti boile tatlat mai an pathum chuan anin tlan siak leta a ma se Jacoba chu a che sual pal tatlat mai a thian te hna chuan ama chu tlan san mai turin a hril vele ta ani amara chuan ron manin thingkung den na na hmangta a Jacob chu a thile ta ani thuiwak lo an tlan le hnu chuan le atanga amara kut lo chuak chuan Adrian a ke chu manin a that vele tamaya ela chi omta chapel lampanin atlanta a confession room a khan abiru ta ani ma se reilo te a amara tharau chu aron thleng ve thwaya engtin tin emo atal chuak thei ram confession room atanga atlan chu a hnu loka a hma chuan aron ding le tamaya alo nui war mai le ngal ela chuan cross le kangin ma se amara tharau chuan a hlaulo na sa ela chuan aka atak chuan cross bulam chuan a vitluta a alei chu a po chua sak ve ta ani chuta amara chu a kang ta a rak roi chungin a kang ralta ani amara kang alpu ngor chuan ela chu nunglama apai dora alu po a sonang reng hle mai chumi nu chuan ela chu anu le anaute chuan anlo lom sap sapa ma se ela chuan alu atona khan a hriat na hlowin anaute le anu chu a hrelo thlathum nu a chuan ela chu amutui lai aron har hlola a hriat na po anei le ta chi ani ma se arum kongka chu ama in aron in honga anu emoti in a hriat na anei le thu chu alo soya ma se amara tharau kha ron lang thutin ama po chu ala hriat lo aron zota ti chuan an pahnih chuan anin beizui le ta ani amara chuan a thian ten an nga reng thu a soilai chuan dar thalang ke in ela chuan a chuna ma se engte wala angai lo a ngonga dar thalang ke chu phoin ela I hnung zanga chuan a chuna ma se ela chuan a rosari chu amara ngonga ortirin shrem hun pan ngal turin alo hrila rak roi chunga amara akan ral hnu chuan ela po chu ni kho hrelovin chuata chuan atlu veta ani ar pakhong ri ai ar pui tukri in chunga arin jok chuan chung konuam aum ngai lo an lo tiang dewin mei chetla hrang nge alo hlo om nge ye